Tunah 1 2 3 Aizawl in tiang. Le go rest rest angai aw darkar darkar khat chu la awm a amaherawh chu kan rest ang aw kan mu ang aw MS a deuh deuh kai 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 In ban bun ui em em ve ngam zia Andrea maw Khei a Hey PB a Sawva nung a Nimin ah a dive a a dive nawn leh tur kha a zak hnuai an chhuah pawi lutuk pawi lutuk A dik goal an zan a score tawh goal hnih Match Match li nge match nga Match li ah goal hnih Match nga vawiinah nen Hei Andrea chu Andrea ah goal zan ai score Goal li Match nga Super Goal i score tawh em Free kick pet tur hrim hrim in a ni. Aizawl Aizawl champion team enkawl chu kha tak Caleb a chuan piah chiah mi kha nangmah kha Alvin a Alfred a hey ne Ai khang. Imo, kan chhiat tur chu next a inkhel tur chiah kha minute sawm minute sawmhnih in mu ang. Aw an hria em? Next a inkhel tur kha chuan Darli ah inkhel tur in la awm leh a best of the rest leh Hemi zawh Aizawl A leh Aizawl A leh Nue khel dawn under 14 ah Aizawl A in an khel dawn a tawh chuan maw ai ni na keimahni ah hian team A ve ve in a ni team A ve ve tur an khel dawn team B kha chu best of the rest kan ni ta. Dar thumah best of the rest ho kha best of the rest ho kha player ho hrim hrim kha hei ngaithla vek ro best of the rest team ho hrim hrim kha minute 20 in mu ang aw hahdam takin ka rawn vil dawn cheu ni aw ka rawn lut ang. Jeje goal engzah nei i chhuah tawh tun tun tournament bik ah match nga in khel tawh a tu tuin zingah match goal hnih nia goal nga vel nia a khelh chu i khel tha khawp mai tawh umm tawh tawh a. Hei next next a khel tur chiah kha chu in rest ang in mu ang ka rawn lut dawn ni aw midang kha lo beng chheng suh se aw. Hei mu ro tumah lo beng chheng tawh su. Thut a ni lo mut inhliam a ni lo chuan mut a ngai aw inkhel dawn nih chuan midang midang beng chhe nawi lo aw rest room a nia chuvang chuan hahdam takin rest in hria tiraw hahdam takin next match khel tur chuan Recovery kan nei ngai aw. Exercise kan lak a recovery kan neih ang chiah khan exercise kan lak hnuah. Terry a goal engzat an score tawh? Goal khat maw? Next ah ka lo en ang che.